kumsang khazakwa somko pakwanin Westport New York a chuan kumsom pakhade upa Ashley chu achung tenen chengin chungko hlim takan nia pa ber hi Michael Wallace nin nu ber chu Stacy nia Ashley hian nau mechia Bri anei bokani Michael hi mechanic nin Ashley nen po hian anin po hlemaya apanin ai chuan anu Stacy nen chuan Ashley hi anin po zok ma athuruk engkim chilin ka chian chaber tin anu chu asoi chinani November tha kumsang khazakwa somkwa pakwa chuan Stacy chuan apasal Michael chenadu thu chu achianu shila achianu chuan apasal achendona abiakron le puitu attorney chu panve turin alo rona nopang mai ti taka annu le pating kar chalo tak mai chu Ashley te unau hian anche vering ring lawani Christmas anai to emawangin Stacy chuan Michael chu kumthar lama chenlo lo turin aril ru siama an maluka thil phurom fashion lo in chena bawruakin ahmo tlatawang le Michael nena in khata reilo te chung chenpo akham to emawangin Stacy chu aril ru chol me olova athina chain ahma afate ngai saka waipui chin tu khan afate chu ahauna sa chinin avin twar zelmaya Ashley chuan anu mi ze in thlakna salutuk chu makatiin shiom atiru chin hlemaya apa aya anu mangaina dongna sa chin zo khan apa la ka chengin mangaina tong to zoka in ngai na yen shiman ngaya piangin anu zok zel chuan a shem to china a shiom ati chin hleani December thlan chuan kai chuan Michael chu adam lo thut maya alu te hain a hun tam zok chu khuma a mangti thei khopin a taksa chu a chaklawa ain entira doctor nena chuan zuwa in lo chungpuin ruireng angmai ani thu soya doctor chuan abeng ko chungpu na wangin a taksa in balance store a boyanga ngain bengna damdoi alo chowa mase Michael chuan ma son thei der lo December ni somni pali urlok ni tlaya chuan anu ina zanria ei turin an fuan khoma Michael farnu chuan Michael mai vung le akut vung te chu engwange ni zo chuan Michael chuan a shitlang taksanom lo wangniin alo changa mi har wang tak de chin chu a mel en reng reng chuan a chau mel ngoi niin Michael farnu chuan a soyani January ni som pani kumsang ni alo in hel chuaka Ashley school bang chu ina hoin apa chu thuthleng se ya lo muzala chu tiang chuan kar khat lai chu chu chuak pe lovin a hun mang towa Ashley chuan anu chu kolin in a thlen to thu a shil nuwa TV ana chu ti lai chuan Michael chuan akut phar chuakin thom maktak a chua akut ada thale chu che tura to lo Ashley chuan apa dan chu makti angreng tak chungin a en vungvunga thil chalo tak a thleng ti po she thiam chuang lovin anaw leng shwai ho turin a chuak ngala inan hole chuan Stacy po anabang ina lo thleng ve deuh chia Michael ke te chu lo duk vekin ambulance kovin damdoin lama chuan an shwai tak ngala mase an tlai to lutuk Michael chu heart attack wangin a boral thu doctor chuan a shil tamayani Ashley chuan shi omatiin apa in kuda phar chua chan chu a thok a bai wangti a shathiam ve te chawa apa pui mai na chang a shelo te chuan arilu te shi omin apa kha lo puin lo boy somwat ni se a thilo tur tin ain dem hlea doctor ten anupui Stacy chu Michael ruang postmortem adule dulawan zo chuan Stacy chuan a pasal chu postmortem a ruang anzai hong tur te chu a phalo thu Michael farnu hena chuan a soya Michael chuan a ruang chunga cheplovin birte ina hlim taka kaltir zok tura adurin thu soya chapo a chaplo reng ani Stacy chu mei thai lo ni ve toin a pasal life insurance dollar singa sanga chu la chuakin an chena in chu an thom cha a fanute pani chu Disney World ta te shwain a Ashley in anu sha chin nu hlim takha anile towa mase a fate tan chuan hunain siam kha tuin internet a mi tu tuemo biain a hun chu a mangani ber kumsang ni pakhat alowin her chuaka Stacy chu internet a chenga a mel shot David Casternan chuan anin bengorin
chen satlia mai chu an ni melo hleya David hi Liverpool New York a khosani in heating company lian tak nei to neya nupui a chenna la rei lovin Stacy chu adu ve mel hle bokani Ashley le Bri chuan anu le David in car an sha chuan an lom lo hle maya kum masalo ka an pan chana hun rei lo te chunga apa lwa lan tu tur anom chu an lom thei lovani ma sai David chuan Ashley te una thena chuan an pa din mun chu lo lan adu lo thole ama puin fapa anei thu soin Ashley te ru chu a thoi dam vele mai boka ti chuan August ni somni paru kumsang ni pathuma Stacy le David te chu anin nei ta a anin nei hian makti tu an tam hle maya a chan po David a chung te lam chu tuma an som velova David a fapa tak ngial po so manilova a fapa chuan apa in nupui dang anei ti le no shan thara nei ti po a shilavani Ashley le Bri te chu an nu rualin David a chena Liverpool a chuan anin swan lut veya Ashley po tlerol ni ve tuin anaw nen chuan David chu an pa angin an pom theilova an pa Michael an suna chu alare theimeu lovani mase hunlo liam zelin zoin Ashley le Bri te poin David chu an pom ve cheta Ashley high school graduate party nei chumphei chuan David chuan Ashley chu a chuan me hleya a khede vur reng mai ni Ashley te unaw le David te inkar a thave chan chawa New Stacy le David te inkar chu a khevele te twal mai an nu pa chu an hlim lovin anin hauni tin deuh tho ta fo mai ani August ni somni pani kumsang ni panga Stacy le David te nei changa kumni nuwa chuan Syracuse New York County Sheriff Office te chuang call dongin Stacy Castor hena chungin ania Stacy chuan apasal David nen chuan Zanma Salam Khan darkar engumaza chungin havin anin hnial boya David chuan zuruya Southern Comfort Whiskey nen ruma inkal khomin atu khlengin a chuak tu reng lova anin hauzang khan Stacy hena chuan afa te shwaya a inchu chwa san turina shila Stacy in chwa sana tum chuan David chuan a chhuak ani chuan adam chunga poyati tur thilati tur thuin avoni na soya atu klaidar nga vela po ruma changa ala chwalo wangin Stacy mangang chuan police te chu an inakal turin angena David chuan thel chalo tak ati a hlau wangani police ten an inan pan lai hian Stacy le operator chu an line berenga Stacy chuan thlakal ta mai khan David chuan a pa sonin chumi hnu tang chuan amizia amak chho hle ni na soya sheriff deputy chu an ina thlen chuan an rum kong ka chu a kar chenga la kuma chuan David chu a bok khup zongin sarwak ngal ngati na lo muwa kum kianga do kana chuan glass nawa thil tuiril shing deuh hmul hi lo oma chhuata chuan chemical chikhat antifreeze bur lo ombokin thil tuiril khal tur ve na ta na chemical an tel chinani David arwang chu enfiani nuwa thia puan zui ngalania alandana David chuan antifreeze chanim tak inin ama nunna la ni na shiata mase deputy officer chuan chauka bol hlo boma chuan arsahem min kara telan hip chuana chin bastera thil tuiril shing ngal mai hi muwa he thil shing hi antifreeze ani nga chuan chauka bol hlo boma chuan chu thil chu engtin nge a ngot thei David Khan ruma ain kal nan pui kha ani sia rang chu autopsy nei tura lak ni in Stacy chu sheriff officer thu zo fia tura lak ani boka officer chang chuan Stacy chuan an fanu school kal lai Ashley chu biain David a thi thu chu a shila Ashley chuan David chu apa angin apum ve chan chawa chutia boral le tamai chu shia thiam haratin atwar hle maya ama angchein anaw bri poin atwar ve bokani nu chui tu te chuan Stacy chuan apasal thina chuan innam noina anei ring veang ma se fin fiana chatak an nei lo wangin an chwa tira David a thuro chha chu a lawyer in a puan chuan anei engkim a company a in le lo a motor zong te chu Stacy mingin alo da vek maya a fapa David Jr tan po thil pakhat ma ada lovani David le anupui ma sa te chu in chen to ma se a fapa angai chin
David Jr. tana engma dalaw chu thilmak ti lo rual ani lova afapa David po tlangwal ti asoi thei ni ve tuin apain atana engma dalaw chu makatiin oi harati hleya kapa hian milo manga itak tak lovani hi tiin aril ro ana hleani Stacy chuan afa te chu zinkwal puin thomhnomoi tak tak le thiltui tak tak le sakin nu chaberang main afa te laka chuan aum le doa hun local zelin David abora la changa kum khadaral nu chuan detective Spinelli chuan David ate chauka bol hlo boma chometel hip chuana Bester endigna forensic result chu adong tanol mai chu Bester chuan antifreeze ngein Bester mora chuan David DNA a omboka hei baka hian pindana glass nawa thilching chu antifreeze ni ngein nawa chuan fingerprint pathum monia chung fingerprint te chu Stacy fingerprint fekan ni David ataksan thil mole Stacy in 911 operator nena athil shil chu alawin millo le zela kar tluanin David chu roin anin hauzang khan zui in nem hleni hin asoya mase David ataksa chuan zuengma mu anitlat lo mai ni District Attorney William Fitzpatrick le Detective Spinelli te chuan David chu Stacy tha ngeyani anjing het mia towa mase Stacy chu manturin finfiana an nga tokin an lain shelawa ti chuan mi tam tak koma Stacy nun hlui shat bel te chu an tum le ta phota Stacy pasal masa Michael Wallace chu kom cha shain Michael omna chin an han chui chian chuan athi to ti an shile ta zela athi dan te chuan Stacy chu an ren hlerna ati zwal tel tel mai ni September ni sari kumsang ni pasaria chuan Stacy chu detective Spinelli office a chuan inlan tura kawania detective in apasal masa Michael arwang phorle ani thosoi chuan Stacy mitmeng chu zamin athole hal china chuta detective chuan Michael taksa chuan David taksa a antifreeze an muang chia muani thu a soile nu phei chuan Stacy chu a omanum to lo mel tak zetani detective chuan Stacy ma taka chuan glass no pani dain cranberry juice in tur ipek na nawang zuk iti hanthlang te ti chuan Stacy chuan no chu enin nova antifreeze in tur ka pe khan ati thu chu ama chuan mitmeng doi tak chunga mengboy nakin kati cranberry juice kati na zok ati ba nok maya interview lo clear tu de chuan olal pale tin an lo phon sap mai Stacy mangang to lu tuk chuan kadu lo reng reng nangni hian in thanga min talo tirin tumani interview nei ka du to lo tin interview chu ati top zuya nu chui tu de chuan Stacy chu man chua ngei tumin a ina a telefona mi biak na te chu wartep mangin an chui zuita a Stacy chuan nu chui tu ten an dang chep to ti shain apoi khoi thupnan chuan ti she anei lo tak set Stacy in interview changa kar khat na cha September ni sompalia Stacy in 911 a call nan ngai thachia chu an dingwal thup mai Stacy chuan afanu Ashley damdoi tam tak ai thole ashuka chuan damdoi te chu alatang ni in chapchungin operator chu shila police te chu wazal rota Stacy te chenai na chuan tir ngal ni in ethila hian Stacy le 911 operator te chu an lain bia a Stacy chuan afanu khumbul chhuata chuan vodka burwak le damdoi bur le atak te chu adar noi thosoya Ashley chuan lekha nung niom tak a hnu chhia thu chapchungin a soiboka chu lekha chuan heti hian alawin zaka kanu ka hmangai cheti hi lo sherengla kathil ti zong kha kanu fata na ti kani kapa kha ichunga le kan unau chunga aswa kha karem ti to lo min ngai damla min holo shamang chetin David le Michael a tha dan te chu ain puanga a shai hlumni in atar lang bokani mase makdeu mai chu lekha nung ni sin lekha chu khole chu thlapania thuma zasari somnga se ania ani na taka chuan chu lekha chu Ashley zia an reng lo medical team te Ashley te nan thlen chuan Ashley chuan bia ka chang lova amitameng lova ataksa chu a khong veka damdoina shwai ngalania ani le zela boral chuan achunga thleng dik tak chu shiata har sadona ICU wa dani yin detective chuan chu hun chu kanuna shi om kati ber chumania
Ashley kha athi vai chuan kadam chungin athi chana chuan kaindem tuang tiin asoyani Ashley le khanununga chuan Michael tha ani dan chip chair takina inziaka mase khati hunlai khan Ashley chu kumsom pakhat chawa upaniya kumno pangtein ruwa manna fel fai taka twala tha chu arinom lo hleya detective te chu Ashley har chwa hun ngakin damdoina omin athi chu an hlau hle maya Stacy la chuan gartela ka chuan boina siamin afanu mu ngei nge yangai thu soya atopa chuan detective te ven himna hnuaya Ashley chu mu tirin hetila hian Ashley point ni khwaron she chan towa athel shat om chhun chu amit meng riai rain police officer le anu muwa anu chuan asama churin kati palani ka hmangai che ati nuwa kalsana Stacy chuan nu chui tu te hera chuan afanu chunga wanduaina thlendan chu soya Ashley chunga wanduaina thlenma September ni sompani khan detective chu Ashley te skula kalin Ashley hena chuan apa Michael arwang an phor thole ataksa chuan antifreeze mu thuwa soya mase Ashley chu anuin engke malo shilok to wangin detective zok chu ring thelin anu chu kholin detective an skula kal thu chu shila Stacy chuan afanu chu a chatlo zotin shwaya ngai lo te chu zota mase Stacy chuan skula chuan ala oma ngai thu ashila wangin Stacy chuan in beng daya class a letle turin alo shila tlaidar nga vela chuan Stacy chuan kar tluanin hun khertak kantunga tiin anri rushe omna te bo turin zuin puya chuan afanu chu soma Ashley point anuin zuin phalna pe chu lom takin alo poma no khat ai hnu chuan Ashley chu achaw ngoi maya anu hena chuan khumlama mutur thu soin a khum chu pana atuk September ni som pathum jinga chuan Ashley chu Londonburin a thawa skula changa ho hnu chuan anu chuan zuin puya lo som lein hemi chumphei chuan rui chhum hu kang tin ala soi zuani ome Ashley chuan vodka chu inin atui lo em awangin anu hena chuan orange juice emo Sprite pol turina tia Stacy chuan chauka chuan straw wala a straw chu adang thuk dewa handa a in mai turle ina ol samjok tur thu shila Ashley chuan anu ronang chuan tin no khata inzo chuan acha thlata der mai tlaya anaw school bang chuan a u khumalo let bam chu en chian tumin kongka chu a hongzawa masenu chuan amu hil a chavek tin kongka chu a kharle maka bri chu a um dana wang chuan angaya chasan lawa a chatak te kem tia zo chuan Stacy chuan cha e zana amutlangang tin alo shiliam puata atuk zenga chuan bri chuan a u pindana changa thomlo chhuak he sia a awa pan hnai chuan Ashley chu lo block borin amitla chu a chingtlat boxia a u chu kawa mase Ashley chuan a chang theilo bri chuan a u lu chu an soya mase Ashley chu a har thei chuang lawa bri chuan anu chu kautuar tuarin 911 an call ta a bri kha omlo se chu minute railo te chungin Ashley kha thi theidin huna adingani Ashley ron har hnu chuan achunga thil thleng damdoi eile vodka bur khat in zovek chu ati ni lo thu soya Stacy chu apasal Michael le David thaba ka Ashley tha tumo wangin manani ta a he thu hian Liverpool mi puite chu chongin TV News le chanchin bu alwa ne hleani January ni som pathum kumsang ni pakwa Stacy chual chu nei channiin ashing tu anu ngein tha atumle tol thatu potum Ashley chu korta inlanin anun tamjok alaurin le in ngana midangrin na zongjong chevek thei khopa phasan tu nu nen chuan anin ma chontaran mai Ashley chuan ka chungril taka chuan me cheno pangin thilate swala anuin lung oilo taka amel ahlau angchia khan kanuin min hmu'a min meldan tur te ngai toin launa tlem chu ala omtina soya mase hwaisen takin apa boral laya a hmu dante anuin zuin tura asom thu te chu zep nei lovin a soi piap maya engwanga tuitilo chungchunga zu chu in nge ni anzo chuan Ashley chuan anu chu arin wangani thu soya no khata inzo nuwa a shiat le chun chu damdoin khuma alo murenga detective te la chuan engwangin nge zu khai in
tinge damdoi ejeu tinge lekha khaizia enge chantin min zota eng lekha ngen soya eng damdoi ngen soi anthu soi kha engma ka she thiam lo tin rilruna tak chungina soya Joel chu karthum lai nei ni in Stacy te ina computera thilan mu chwa chu korta phau chwani ya Ashley kumbula lekha hnung niom tak chu September ni sompani tlaidar ni le mini somni pasaria chut zonia hetila hian Ashley chu skula ala umdaya hemini hi apa mai kala ruangan phor chwani lau thung taka Ashley in anu kol ni kha ani nge ni lekha chu Stacy computer account achinga chutania Ashley le Bri chu lekha chut ani la hian skula anum ve a Stacy chau chu ina chunani nu chui tu chuan tu emo ain tha dona lekha hnung a hnu chhia ka siata chuan ala sei berang twal tha la ya thil thlendan kim changlu tu ka ziaka inti hlumta hi ka she khat khop mai tin lekha chu Ashley in puana ani theilo zia soya chu lekha ziak tu chuan Michael Wallace le David Caster te chu athat ngeya lekha a thu ziak le crime scene a nu chui tu te thil mu chu ain mil cha boka hele kha hi Stacy chutani ti fia ani rwal chein twal thatu ni ti fin fia ani boka hei baka hian Stacy chanu chuan David a thinu khan Stacy chuan David a thurau chha te chu ati danglam thu a soi velea David a signature le David a thinuwa a thurau chha ziana an phora a signature chu mithiam tenzir chiangin ainang lo ni in an soya riruna om David a fapa David Jr chuan apain hunlimom tak an mandun te ala thengil lovin ala mangaya a thi nuwa ain tunnun na turati araute a mingin ada ti sha chuan apa boral danin azir lonen alunga chhlemaya chutirwalin apain a mangai angche a ala mangai ti sha chuan aril rudam ve hwai thungani Stacy chu stana kauniin prosecutor Fitzpatrick chuan Ashley in apate pani chu engtiklain nge turina shaitina zota Stacy chuan a mela poitina le zana nei mak blo chuan izona ka chang theilo che tina soya azona te a chan chadu lo zel nuwa phei chuan prosecutor chuan thinrim takin lalpa le ipasal te pani chu tura shailum wangin an thia ifanu hian apa ruangan phorle ti hi a shatna alari lawasin tin Stacy chu avin shep maya case chu jury te thutuk na siam turata na da zuyania Stacy chu athu boy orate chuan thiamlo chantir ni in kurta mani sing tunu te thiamlo chantir ani wanga lim chhun chu Ashley te unau chau hi an ni ome Ashley chu 12 wa thiamlo chantir ni in lungin tang ve theidin huna adin wangani Ashley chu lomo wangina chapa anau bri chuan theory tak kan dara kan bata tok le khata pai thla kang main ka thoveng hok tin a soi ve bok just chuan Stacy chu khotlang mi puitan mai ni lo nangma hmangai tu chetana mi hlo takeni tin kumsum nga pari chung lungin tang turin achung thu re saka Ashley chuan chuni chu atana nihlim berani thusoin tuala thatlauti midangin an pompui wangani hemin hu hian Stacy chanchin asoi rengin kanu tin asoi ngai talawa Stacy emo ani khan tin asoi mai china kapa min lak saka kapa pani na pasal ka nei huna mai chama min shwai thlen she mi alo tur David kha athatle boka Stacy bula khan la rengila chu tuna kadin mun hi ka thleng phalawang tina soya college changa a graduate nuwa accounting a associate degree in CPA firm a thokin bookkeeper na achel boka kongtin renga puitu prosecutor William Fitzpatrick le Ashley te unau chu anin po zuin Ashley chu pasala nei huna mai cham thlenga thla ain tiamani fin fiana chatak omlo ma se kumsang ni pahnia boral Stacy pa chu Stacy tha ani anjinga David le Michael te atha danang thau khan athat niin anjinga kumsang ni somparu khan lungina Stacy chu boralin Stacy khan apoi khoina te kha afa te wanga Highland ani don ti kha aring phahau biklawang le tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan
milo subscribe ve turin karon ngen cheni